ho ho mi delan em thenom nu ai dil lo ma se kan in chung le banga deng cheno mai ka hlau lut tuk thenom pa te in po so on boy mai an tui chepai na mumal lo wange ni hi tui don chatak le tui lon ko mumal taka siam ni se chu etiang em hi thleng lo tu tui chepai ko a hian mi mal le chung ko tin te kan film khur wangai tak em nang le ke kan lo him jok nan tui don tha in chung kwal chuaka kan siam mai ba ka tui lon kor thatak siam bokin mang tangkai nge yang che mi mal le sarkar mun ma chau ni lo kotlang ta na mun pawimawh kan lungdu te kan zalna thlan mual te hi uluk le zuala kan en kol tul hle tui luan dan mu mal taka kan duan lo chuan thlan mual min tam tak kan nei pha zel thei ti thatar le ang u